Voin Khan ZPM chungin khom nei ani a Dr. Kenneth Chongliana Vice President chuan thu soin ZPM hian thil pathum kan zuara chung te chu kan goal kan policy le kan leader te anni ati Dr. Kenneth Chongliana chuan kan goal chu kalphung thar manga mipui sarkar siamani a kalphung thar ziarang poimo tak tak te chu party hi mi pakhata thunei na borbun lava thunei na in trom collective leadership manga kai shuai mi pakhatam ni bak chief minister anni theilawang ti te chief minister in works department a khoilawang ti te wal upa council VOC watna hnuaya party le sarkar kalpui te danro rel na rule of law tundin te langtlang sarkar siam te ani engdan berin nge kan kalti po sia thiam har khopa kan ram mai bal hi ti fai kan tum dona apui bera chuan mire theizok ten man son theina turin ZPM chuan ma aladon ani atia tunlai hian Mizoram sarkar siam tum lova campaign an oma tu theng yan ni kan shia hengmi te hi ZPM zara sarkar tel tu manni ti mi puitan shia se kan du ani ate ZPM Vice President chuan kan policy SDRP kan tlazar to a heta hian ZPM chuan engtiangin nge ram kai chhuai tuma ram mason na Kwang Fung Duana Tumti Zongzong Omvikani Atibok, ZPM Chungin Khom Hi Pulal Muan Puya Punte, General Secretary in Kai Shuain Reverend R. Larizanga, General Superintendent UPC Northeast India Chuan, Hun Sera Mangani.